Mami Chahna Ziaktu Lalrammawia Ngente Amah chu nula tleirawl at pel tawh rilru puitling tih hriat tak hmel zahawm tak a ni a, a hmelah chuan tumruhna leh Puitlinna zia chiang takin a lang thei. Kan veng nula a nih vanga hria ka ni a, inkhawm peih tak, Kohhran thalai rawngbawlna lamah pawh tangkai tak mai a ni. Tleirawl te te pawhin an nel, nula zingah pawh an fiam ngam leh a bula tawlh nuam an tih. Fiamthu a, a nulat lai chuan a che lo ngawt ang an tih bawrh bawrh ngam a ni. Chu nula senior ve lek lek tawh chu Zonunmawii a ni. A nau rual leh a thiante bakah amah hretute chuan Mami tia an koh mai thin a nih avangin a hming tak hre lo hi an kat nuk reng a, Kohhran thilah emaw khawtlang thilah pawh ni se Mami, Mami an tih reng mai. Kohhran zaipawl hla zir leh uaime hla zirah pawh bang ngai lo a ni bawk a, a nihna takah chuan A kum rualpui, hetiang taka inhmang peih hi an awm tawh awm lo ve. In tha tak an nei a, nula lungfing tawh enkawl tih hriat takin in pangngai a nih piah lama fai leh fel thlapa enkawl a nih zia chu hai rual a ni lo. Thalaiin chuan kai nan tak an hmang a, hla zir emaw, inkawmkhawm emaw nana an hman rim em em mai a ni. An chhungkua an fel bawk a, mami rimtu ni hran lo. Tlangval rual pawh naupang deuh atanga phanchang tawh lam thlengin an kai zur zut thin. Biakina hun a hman pawh hian felfai thlapin a ti a, a tawngkam a fel a, a tawk chauhin tawngkam a chep a, a chet dan a u chuak lo va, Kohhran lama a chet dan leh khawlaia a chet dan hi a bu ang thlap tih mai tur hi a ni. A nihna takah chuan kan kohhrana nula ho kai hruaitu leh ho khawm bertu a ni ti ila kan tisual awm lo ve. Nula phanchang sawiin kan han sawi chiam na a, a vun a ngo a, a pian a hleitling a, a hmel a puitlin vang chuan kan hmu upa deuh niin a lang. Mahse, a nihna takah chuan a mize that leh puitlin vang a lang upa ni chauhin a hriat. A nu hovin an hmeithai a, an unau hi hmeichhia vek an ni a. A u chuan pasal a nei tawh a, a nau hmeichhia a awm ve bawk. Lehkha thiam tak a ni na a, sawrkar hna thawk lovin dawr changtlung tak a nei a, a hnuaiah michhawr te pawh a nei ve hial. Nitin, zan tina dawr lam thil buaipui a ni chungin inkhawm leh kohhran thil tih a thahthlam ngai ka hre lo. Kan vengah hian engtika awm tan nge an nih ka hre lo. A pa chanchin pawh ka hre hek lo. Mahse, Kohhran bel ve ta chuan thalai zinga mi taima leh inpe, rawngbawlna kawnga thahnem ngai te hi chu hriat zung zung loh theih a ni lo va. Chuvang chuan Mami pawh hi ka hriat hmasak te zinga mi a ni. Pavalai hotena kan Kohhrana thalai rualte chanchin kan sawi a, Mami chungchang kan sawi chhuah apiang a, an titi vawrh thin chu. Nula fel leh awm thei, hmeltha bawk si. Pasal lam ngaihtuah reng reng lova a awm mai hi an chhungkaw vang nge niang? Chhan dang vang niang aw tih a ni fo thin a. Thenkhat phei chuan fiamthu tak tak hian A ni rauh hi mipa lam reng reng ngaihtuahna chang a hre lo mai. A lo pa til ru reng hi a ni mai lo maw? an ti thin a. Mahse, tuman pa til a nih tak tak an ring lo. Nia, pa til han tih takah chuan Mami hi a mak ang reng khawp mai. A pian leh a hmelah hian hna a thawk nasa a ni tih a lang a. A nu hle a a lan lai hian Kohhran hnatlang leh thil tih ah reng reng hian hna a thawk thei hrep mai a. Hnathawh ah phei chuan tunlai mipa no ngiak nguak nalh tak tak a hnatlang tura rawn chhuak hnathawh ngaihna hre lo te ai hian a chungnung zawk fe tlat a ni. Thawh hreh a nei lova, hnim sam a ni emaw, lei laih emaw pawh ni se, mipa hovin ti ve lo tura an auh fiam, an chhawk thuai thuai thin a ni a, hlim taka hna thawk bawrh bawrh mai, mi zinga hlim hmel put hram hram tum tlat mi a ni a. Hna a han thawh tawh chuan che buan buan mai a nih avangin thenkhatin pa til an ti fiam a nih pawhin a mawh lo ve. Tumkhat chu a chanchin hetiang hian min hrilh a, mak ka tiin ka ngaisang lehzual. Pasiam, tuna kan dinhmun hi Pathian zar liau liau leh kan thawhrimna avanga kan chan a ni. Ka pa in min thihsan hnuah phei chuan ka nu ho hian theihtawp tak meuh kan chhuah ve thin a. Kan thawhrim vang liau liau va he dinhmun hi thleng kan ni, a han ti te te a. A nun dan leh awm dan ka lo thlir thin atanga nula fak awm leh chhuan awm tak a ni tih ka lo hmuh tawh avangin a tun dinhmun thlen dan hi ka hriat chak zawng tak a lo ni bawk a. Phur ru tak chungin a titi chu ka ngaithla chhunzawm a. Thingtlang mi kan ni a, ka pa hi kan khaw primary school ah craft teacher in a thawk ve a, tuna kan awmna hi ka pa in a thianpa damlo phai pan ngaiin a ṭah awh vanga a lei a ni a. Ka pa hian nakin zel atan khawpui lama kan awm ṭul tihna a neih len em vangin thingtlang aṭangin theih ang angin tuna kan in hi a sak tir a, mahse luah mai thei a la ni lo. High school ka zawhin zirna chhunzawm a ngaih si avangin ka nu hovin Aizawlah hian kan rawn chhuk ta tawp a, ka pa erawh a hna vangin a rawn chhuk ve thei lo va. Mahse, chawlhah chuan a rawn tla thla ve reng a, Chanmari venga mi in hnuai kan luah a, chuta tang chuan theih ang angin in chu kan sa ve ta a. A hmaa an lo khawih nual tawh avang khan rei sa lovin kan luah lut ta a ni. Kei chuan pawl 11 ka zir ve ta a, ka u erawh chuan ei chawp dawr a enkawl thung. Ka pa chu a lo awm rem chan hi chuan nitin maiin insakna lamah chuan a kal a, a hah thei thin hle a. Ka chhungte thawhrim avang chuan hun awl ka nei apiangin in lam tul ka khawih bakah tul dang ka khawih ve reng a. Ka nu leh pa chuan lehkha zir hram hram turin min duh si a. Keipawhin lehkha thiam hi ka chak ve em avang leh vawikhat pian ve mana graduate loh chu ka tih ve fan avanga ti ve hram hram ka ni. School chawlh laiin kan unau chuan thahnem ngai takin dawr kan nghak a, thahnem kan ngai em em ve a. In luah man leh kan nitin mamawh bakah zirna atana tul leina tur kan mamawh hnem ve avangin ka thawk rim khawp mai. Class kal loh laiin keiin ka nghak a. A bak zawng chu ka u kut a ni ber. Mahse ka u chuan pasal a nei ta daih a, dawr enkawltu tur kan awm mumal tak lo avangin dawr chu kan ti tawp ta a. Pawl 12 ka zir lai chuan ka la ngaihtuah ngai reng reng loh ngaihzawng ka nei ve ta tlat mai a. Ka vawikhat neihna a nih piah lamah ka ngaihzawng chu tlangval a la ni lo zui. Chu chuan ka nun hi mak tak maiin a her danglam vek a, ka zirlai erawh a bahlah loh nan ka ti a. Ka tum ang ngeiin ka graduate ve ta hram a ni. Tin, rilru sakhat deuh mai ka ni ve a. Ka tih tawh lovah chuan lungpui ang tlut mai ka nih avangin a hmeichhe rilru lo an tih pawh a ni maithei. Ka chhungte leh ka thiantena Mami tih a min koh duatna hi thenkhat chuan pa min ti deuh nge ni? Mama tih ngatin min ko thin a ni awm a, ka beng hriatah erawh min ko ngai lem lo. Ka lo nui deuh a, a chhan chu pavalai rual te titi kha ka lo hriat tawh vang a ni. Mahse Mami hian mipa hmel reng a pu lo va, hmeichhe zahawm tak, ngainat awm tak hmel a pu si. Hetih rual hian ka sawifiah thiam lovin a chhungrilah puitlinna zia lian tak a awm tlat thung. Mami chuan, Engati ngei nui a, Pasiam? Pa min ti ve viau a ni maw? a ti a, ka nuih sai na a, a nui a za teh chiam lo. Kei chuan, A, an sawi dan che leh ka hmuh dan che hi a inang lo em a ni, ka ti a. Engtinge min sawi a, engtinge min hmuh? Ele, i hriat ang khan. Mahse kei chuan chutiang chuan ka hmu ve lo che, ka ti a. Engtinge min hmuh? A han ti ha a. Kei chuan chutiang zawngin ka lo en ngai lo che a, mahse i nunah hian eng emaw tak inphum, in up tlat awmin ka hria, ka ti a. Mami chuan tawng ta lo chuan a ngawi ta vang vang a, hnuai lama bih a, a suangtuahna a cheng ni awm tak hian a maimi chhing a. Chutianga a awm dan danglam ta daih ka hmuh chuan a chanchin hriat chakna ka nei lian sauh va. Nakinah chuan awm pawh chu a awm a ni mahna a han ti zet a, Kan chhungkaw chanchin kha ka la sawi zo miah lo a nia a ti a, ka thil hriat chak em em chu sawi zui a chak lo tih mi a nileng tan lo chuan hai chi a ni lo. Ka mitmeiin sawi zui turin ka duh tih a hriat chuan Mami vek chuan, Pasiam, harsa taka lo chawr chhuak, mahni intun nun tuma rim taka thawk ka ni bawk a, tu huat thu ni lo sela, mipa reng reng engmah ngaihtuah lo avaka chhungte thawh chhuah sa ring hi ka ngai nep tlat a. Kohhranah pawh inhmang se an pian thar tak tak ka ring lo, an ti thuai mai a. A rilru put hmang chu ka rilrem zawng tak a ni. Mahse, a titi ka lo ṭawm mai chuan a rilru dik tak ka hre chhuak dawn lo tih ka hriatin cho chhuah ka chak ta tlat a. Ngawi teh mami, chuti tur chu em ni dawn? Piantharna hi an khawsak dan atanga teh tur em ni? Hnathawk lo, mi thatchhe tak tak pawh Isua Krista chhandamna chuan a huam tel dawn lo vem ni? Kan ti ve ṭal a. Ani chuan ka rin aia thu tak hian, Pasiam, ka ngaihdan hi a tlang khawp mai. Mahse, chhandamna leh piantharna hi ka lo ngaihdan leh Bible ka chhiar atang hian tih mai mai mi niin ka hre lo. Mihring inthlak thlengna a ni a, chu chuan rilru, taksa leh thlarau a khawih tlat avangin mi thatchhia tal mai mai thin pawh a pianthar phawt chuan a taima tur niin ka ngai tlat. Chhandamna chuan mi zawng zawng a huap teh meuh mai. Mahse, chhandamna changtu chu a nuna inthlak tur a ni, a ti kauh kauh mai a. Ka rilru takin ka lawm ru kher mai. A chhan pawh chutiang rilru pu thalaite zinga an awm chuan min ti hlim a ni. Chu ngaihdan chu kum upat vanga neih mai chi a ni lo va, Pathian thu taka piantharna atang chauh a neih leh hriat fiah thei a ni tih ka hre ve tlat si. A hnu lawkah chuan ka ngaihdan hi a mawl lutuk pawi ti mai thei. Mahse, mahni into del emaw, rim taka thawk lo va, awlsam taka sum leh pai hmuh tum te hian Pathian an phatsan fo ka ti tlat. Khawvela kan awm chhung chuan rim tak leh thlan far zawih zawih chunga thawk chhuak tur kan ni tih kan Bible ngei pawhin a sawi a. Awlsam taka sum deh chhuah tum te hi a tirah chuan han thlarau mi ve viauin lang mah se a hnuah an tlu chhe leh nge nge thinin ka hria. Tin, mi taima leh tum ruh lo chu Pathian pawh hian hman ngaihna a hriat vak ka ring lo, a ti a. A hmelah a ti tak tak tih a lang a. Chutih rual erawh chuan ka mitmei a ven vang nge nui deuh hmel a pu lawi si. Keilah chuan nui deuh hian a nih leh mi thenkhat thlarau pawl a inhria a, khawlai leng a, mahni inlum a tlei zo lova vak vak lam lam thin te hi an piang thar ta lo tihna em ni? Ka han ti leh a, Mami chu a then sak a, nui deuh hian, Pasiam, min dawp chhuah a duh duh sawi tir min tum chiang, ka sawi dan kal hmang pawh i hre sa reng a, ka chhang tawh lovang che. I ngaih ngaihin ngai la, ka ngaihdan erawh a pangngai reng, ka sawi rih lovang, a ti ta a, a fing reuh kher mai. Mami chanchin chu hriat zel ka chak avangin a ngaihdan tlang taka a sawi chu lawm hle mah ila ka zawt zui ta lo va. Mahse, ka la dawp chhuak dawn tho tho. Kan ram mamawh, kan kohhran mamawh leh kan hnam mamawh a pai ṭunin ka hre tlat a ni. Kei chuan, A nih leh, inchhungkaw chanchin chu han sawi zawm leh tawh la, a ngaihnawm alawm maw le? ka han ti daih a. Mami pawh a tum loh zawnga tawng vak palh thei a nihna laka chhanhimna hmu ta ang mai hian a hmel a eng sawt a. Titi zawm tuma a ka a ang zuau tawh chu tawpin thil hriat chhuah nei ang mai hian min rawn melh zawk a. Ngawi teh Pasiam, thingpui kan la in miah lo, a ti a. Ka hnial hmain a tho a, choka lamah chuan a phei nghal a. A thingpui lum hlan chuan rilru tharin an inchhung chu kan thlek kual a. In ropui leh sum tam tak hmanga chei a ni lo na a, engkim mai chu a nih tur ang thlapa chei a ni a. Mami rilru puitlin zia leh a titi duh dan ngaihtuah reng chung chuan ngaisang takin an inchhung chu ka thlek kual chiam a. An banga lian mawi tawk taka an tar. Isua an khenbehna kraws lem, chu kraws a puan sen inbat, Isua lem erawh awm lova thu inziak chu ka han hmu fuh a. Hmun dangah pawh ka hmu fo tawh na a, tun tum tluka ka rilru a khawih ka hre lo. A thuziak chu sap tawng ni mah se, chiang tak hian keimahah thu a rawn sawi tlat mai. A thuziak chu hei hi a ni, I asked Jesus how much you love me, he said, this much. He stretched out his arms and died. Tih thu te mai hi. Ding meuhin chu an thil tar chu kan en chiang a. Kraws ah chuan Isua hmel a lang lo ka tih tawh kha. Mahse, ui leh phal loh chin nei reng reng lova Lal Isuan min tlanna a thisen far tawp thleng a, misual, keimahni tana a inpek chu. chiang takin ka thinlungah a lo lang uar uar a. Ngawi rengin sawi ber tur pawh hre lovin ka thlir tlawk tlawk a. Thingpui chawi a mami lo kir leh lai pawh ka lo hmu lo va, ani pawh chuan min biak pawh tum lem lovin a thingpui no chawi lai chu dawhkanah a dah a. A thingpui no hung ri ka hriat chuan ka harh chhuak zawk a. Ka thutna ka pan leh mek lai chuan Mami chuan, Kha thutar kha ka duh asin aw, a ti sap a. Chhan pawh tum lovin ka la ngawi reng a, amah vek chuan, OM dawra ka lei ania, a aia lian kha ka zawng a, a awm tlat lo va, a thuziak kha ka chhawr tangkai khawp mai, a ti a, a tawng tawp lam chu a ka atanga tawt taka chhuak ang mai hi a ni. Ngawi renga eng emaw chen ka thut hnu chuan ka aw kan thian te te a. A mak hle mai, hetiang hi ka hmu ve fo va, tun ang ema ka rilru a khawih ka la hre lo, ka ti tham deuh tuak a. Mami chuan, Keipawh min khawihna hle thin asin, a ti a, ngawi rengin thingpui kan in dun a, khatiang taka sawi tur ka van mai kha mak ka la ti reng. Amah vek chuan mi hrilh pawh ni bik lem lo hian harsatna nasa tak pal tlang hnua Pathian hmangaihna han hriat hi a hlu zual emaw ni aw ka ti a. A thlum rualin he hmangaihna tem tur hian thil kha tak tak ei zet a ngai thung si a, a ti vang vang. A ngaihtuahna ka tawmpui thiam chiah lo na a, a chunga thil thleng chu hriat chian chakna thuk tak ka nei a. Mak ka ti em em mai chu Mami chhungrilah hian thil tam tak a inthuk ru tih ka hre ru tlat mai chu a ni. A pawn lam en aiin a chhung lam belh chian a dawl hle dawn a ni tih hi a ni. Thingpui ka inzawh chuan Mami chuan, Pasiam, kan chhungkaw chanchin leh keimah chanchin pawh hi Sawi tur ka ngah ve khawp asin. Mi hriat a mawi lo khawp thil te pawh ka tawng a. A han ngawi tlat a. Mi inhria se mak chu min ti thin khawpin ka ring. Mahse, a hun lai kha chuan ka hrethiam lo na a. Tunah chuan ka thatna tura Pathian ruatah ka ngai thei ta zawk a. Mihring nun hi a lo mak thei khawpin ka hria. Sawi tur a tam lutuk, a ti a, a maimi ching vang vang. Ka va hre chak ve aw, ka han tih chuan a rawn meng a, min rawn melh a, a mitmengah chuan chhiar thiam si loh, thil inphum ru a awm tih hai rual a ni lo. Muang ban charh hian chutia sawi zawh mai chi pawh ni lo. Nakinah ka thil tawn chanchin ziahna chu ka la hmuh tir dawn che nia, tiin a han ngawi leh vang vang a. Thawk leh khatah a hmel a rawn inthlak a. Hmel uang tak pawh hian ka phal leh lo, lehkhabu ah te reu reu i lo chhuah ange a han ti a, a ti tak tak lo tih erawh a chiang reng. Mami puitlin zia leh a rilru that zia ka hmu chiang hle mai. A rilru a a up, insum zo lova puah chhuah pui tur thu a pai tih a chiang hle a, chutih rual chuan a inthunun thei hle tih ka chiang khawp mai. I phal lo chung chu ka chhuah ngam bik nang. Mahse, i thil tawn atang hian eng emaw tak zir chhuah tur chu a awm ngat ang mawle, ka ti a. Mami chu a han ching leh siar siar a, thawk a han la a, a thaw ham ham a. Chutah nui titih deuh hian, Tak tak a, i duh chuan lehkhabu i lo telh dawn nia. Mahse, ka en nawn leh zet ang a, i duh anih chuan i chhuah mawlh dawn nia. Kha chen rilru senga ka lo ziah ve tawh a nia. Hup bo hlen ngawt chuan awmzia nei nang, a han ti a. Chutah thu tak deuh hian, Mahse, hming leh thil dang thup tur chin chu i hria ang tih ka ring, a ti ta a. Ka phur ru kher mai. Chuti taka min ring ngam chu ka lawm piah lamah A chanchin hriat chakna ka nei lian zual a, hetianga nula pumpa, hmeltha leh fel, mahni into delh em em siin mipa a ngaihsak miah loh chhan pawh ka hre thei ngeiin ka ring tlat a, puih theihna ka neih chuan a tha dawn em asin tih thlengin ka ngaihtuah a. Mami chuan, Pasiam, he ka thil tawn ziahna bu hi Kei ngei pawhin ka en lohna a rei tawh hle nia. Dik chiah chuan nunhlui hriat hian Pathian tana ka inpekna kawngah hlawkna aiin rilru hrehawmna min pe zawk fovin ka hria a. Pathiana innghah tak takna nun ka neih hnuah chuan ka chhiar leh tawh lo. Hetih rual hian ka thil tawn te kha mi tute emaw tan hlutna leh tangkaina a neih rinna ka nei ve tlat a. Chuvang chuan. Min han zawh chhuah takah chuan thar thawh leh pawh ka hreh ta lo chauh a nia. Mahse, ka en leh phawt ang, a ti a. Kei chuan, A nia sin, i sawi chu ka hrethiam khawp mai. Chutih rual chuan mihring kan nih avangin thil mak tak tak kan tawng fo va. Chu kan thil tawn chuan mi dangte ah zirtur tam tak a hnutchhiah ve thei tlat thung. Chu rilru chu pu chungin a nia an rem tihna a mi chanchin eng eng emaw behchhan te a lehkhabu tihchhuah ve zauh ka chin thin, ka ti a. A ngawih reng avangin, Hmanhmawh suh ang che, i remti leh ta lo a nih pawhin pawi ti reng reng suh. I remti a nih erawh chuan min pe dawn nia aw, ka ti a, ka haw san ta a. Thla hnih hnu vel a ni ta hial awm e. Kan inkhawm banin Mami chuan min rawn pan a, Pasiam, i lo kal kual zawk hman em? Thingpui in pahin rawn lam zawk ta che, a ti ta hlauh a. Phur takin ka zui haw a, an in kan luh chuan thingpui a lum te te a. Kan inzawhah a pindanah a va lut a, a lo chhuah leh chuan diary bu chhah chi hi a rawn keng a. A zak ve deuh nge khur deuh der der nui deuh si hian, Hei hi ka thuruk bu chu a nia, i duh leh i ti chhuak ang a, i duh loh leh min rawn pe kir leh dawn nia, i chhiar hunah chuan i nuia zain mak pawh min ti ngawt ang, a ti a. Keia lah chuan, I maksa reng alawm, hetiang tiat tiat pasal pawh ngaihsak lova awm che chu, ka han tih chuan a nui ta hawk hawk a. Rei thu lovin ka haw ta a. In ka thlen veleh ka inthlak sawk sawk a. Mami Dairy bu, midang hmuh a phal ve miah loh, ka chhiar atan liau liau a mi pek, tuma hmuh loh tura a thul khung chu ka han phawrh a. Dairy bu tha chi, chhah tel tawl, kut ziak hlir a khat chu ka han keu tan ta a. A dairy bu chu chhah tel tawl tak a ni a, a uluk tih a hriat hle. A kawmah chuan eng eng emaw a inziak a, love sign an tih te pawh a chuang nual e. Love is like a war, easy to start but Hard to stop, love hurts tiin a thuziak chu a inṭan a, a kut ziak a mawiin chhiar a nuam khawp mai. Hetiang hian a chanchin ngaihnawm tak mai chu a lo ziak a. Kum Sangni pakhat November thla a ni a, thla a sik ṭan tawh avangin khua pawh a vawt tawh hle a. Ka laizawn nu, ka pa u fanuin pasal a nei dawn a, ka pa in man a ei ve nghe nghe a. Engin nge min mawlh ka hre lo. Ka chak tlat vangin kal ve ngei ka tum a, ka pa phei chuan kal lo mai rawh min ti a, mahse ka tum ruh ve tlat si. Ka pa thu hi a kawi angil a zawm thin ka ni a, mahse tun tum chu ka hnial ve bur mai a. Kan kal dawn thleng chuan kal lo turin min ti a, ka chak em avang chuan khap ngaihna min hre lo va, a tawpah chuan a phal ve ta hram. Keimah maia kal tur ka ni lo va, kan chhungkhat laina te bakah ka thian hnai mi pasarih te nena kal tlang tur kan nih avangin min ngaihtuah lutuk tawh lo a ni maithei e. Keini chhungkaw ho chu bus in kan kal a, ka thiante erawh chu mipa rual an ni bawk a, bike in an rawn kal ve thung. Mamit lam pan chuan kan chhuak ta dam dam a. Kawngah chuan ka inngaihtuah neuh neuh. Engtin nge ka la kal ngai miah lohna khuaah chuan hun ka hman ang a, tute nge ka kawm ang? Khual khua te a ni si a, mipa hlir kawm chu mawi berin ka ring si lo. Chung thil ngaihtuah kual neuh neuh a hun ka hman hnu tlai dar liah chuan Mamit khua chu kan thleng ta hlawl a. Ka thiante ho pawh kha an rawn khulh khawtlai ni ngei tur a ni. Zan dar sarih velah an rawn thleng ve chauh. Tih danglam a an awm chu an rawn che sual deuh nual a. Vanneih thlak takin na lutuk erawh an awm lo hlauh. A na deuh ber Mawia chuan a ketin pahnih a ti khawk a, a vawthlep bun lai chu a hlauh bawk a. A then lah rui lungpuam deuh tawh bawk nen an tap deuh bur mai a. Hmeichhe awm chhun ni miau hek hah pawh sawi lovin an hliam te chu silfai sakin damdawi ka hnawih a, ka tuam sak nawk nawk hlawm. Chutiang teh nek kan nih avang chuan ka kal ta chu ka inchhir rum rum mai. Ni e, vawiin thleng hian ka pa thu ka lo hnial ta kha ka inchhir tawp thei lo. Zan mut dawn thleng chuan ka thiante inhliam chu ka buaipui ta char char mai a. Hming lem min phuah sak a, Mamit Nurse tih leh Mamit Nightingale tiin. Inchhirin awmzia nei tawh hek lo. Zan thil a lo ni tawh bawk nen, chu zan chu tui lo zetin ka hmang a, Remse chuan ka haw leh nal nal awm e. A tuk zingah chuan hma takah ka tho va, tih tur tul te ka ti zung zung a. Zingkara innei tur an nih avangin inneih inkhawma tel tur chuan ka insiam nghal a. Kan inpeih hma chuan mo hruai tur bus a lo thleng ta a. Ka laizawnnu pasal tur te in leh kan thlen in hi a inhlat a, ke a kalna rual a nih loh avangin min lam turin bus a lo kal a ni. Bus lo thlen lai chuan pawn lerah ka lo thu a, phawk deuh tak hian bus khalhtu chu mo neitu tur emaw tiin uluk zet hian ka lo thlek ha a. Mahse bus khalhtu chu ka han en chiang a, mo neitu aw zawng a lo ni lo. Chutia thlek ta ha reng chu ani pawh chuan min rawn en ve ta reng a. Keilah chuan ka sikret zuk lai chu ka la keng va mai si. Chumi tum tluka ka zah leh ka mi tuk tluka mipa hmaa ka zero kha ka la hre ngai lo. Ding chu ni ila zah luat vangin ka tlu der ang chu. Bus khalhtu chuan min melh leh zeuh thin tih loh min ngaihsak ta lua hmel emaw ngaihruat tur emaw pawhin a awm hek lo. Kei erawh chu ka ni ve ta hauh lo. Chu pa chu ka en ning thei ta thlawt lo mai le. Tha ka ti a, pa ka ti em em bawk. Han melh reng chu ka inthlahrung ve bawk si a, melh anga lang si lovin ka mit sir ru ta reng a. Ka zah theih loh vang pawh a ni lo. Ka kaw chhung atang hian thawktu a awm tlat mai a ni. Sawi vak ngaihna pawh ka hre lo. Ka ngaihtuahna zawng zawng chu chu pa chuan a luah a, a tibuai ta tlat mai. Thil dang reng reng ka ngaihtuah thei ta lo va, ka bing mup mup mai niin ka inhria. Mak ka inti a, zak thei lo ka inti a, ka inzahpui a, mahse tih theih reng ka nei si lo. Dik taka sawi chuan ngaihzawng tia han sawi tur hi ka la nei hauh lo va, nula leh tlangval kara hmangaihna awm ang chi te phei hi chu ka la man phak ve hek lo. Chutiang rilru luah khah chung chuan hriat loh karin biakinn chu kan thleng ta reng mai a. Keia lah chuan chhuk pah chuan bus khalhtu chu rem leh rem lovin ka va melh leh hram a. Ka chin than danin ka inpal khut a, ka tlu tep pek a nih chu. Ani pawh chuan min lo duh ruk ve vang emaw, a nih loh pawhin ka en reng avang emaw pawh a ni mahna, min lo en ru ve reng chu niin. Chutia a hnung bera chhuak inchhuih khut a, petek ta nawlh thawm a hriat chuan a rawn leh hawi thuai a. Min han hmu chu a nui deuh suk leh nghal a, ka lai chiang ngei mai. Ka inten hluah hluah mai a ni. Chet chhiat chin dawk lak hi chu sim hmiah atan a tha ngawt mai. A hming pawh ka la hriat loh, biak chu sawi loh. Vawi khat te mah ka la hmuh ngai loh chuti em em a ka han hmu duh ta mai chu a mak a ni. Thil mak tak, sawifiah thiam chi rual loh hian min phuar bet tlat ni berin ka hria a. Ka hmuh nin theih loh pa kha hmuh leh ka chak si. A hma lama thu ka nih avangin han hawi kual vak vak a rem si lo. Tawngtai hun ka chang a. Ka pian a hnu lama khami tum ang em em a tawngtai hlan ka nghahhlelh kha ka la hre lo. Eng emaw chen kan thut hnuah chuan an tawngtai ta. Hreh tak leh inthlahrung tak chung siin keimah a thawktu a nasat em avang chuan ka meng ru ta a. Ka han hawi kual a, ka hmuh chak em em a chu hmuh tur a lo awm der lo mai le. A inkhawm ve lo nge pawn lamah a thu zawk. Ka rilru hi hria se chuan khawngaihna avang tal pawhin ka hmuh phakah a thu ngeiin ka ring. Ka awmdan danglam ta em em mai chu kei ngei pawhin ka hrethiam teuh lo. Ka rilru chu lo hria pawh ni teh reng se eng angin nge min ngaih ang? Zak thei lo. Ler nih bak ka hlawh hauh lovang. Ni lo, ka rilru chu a hre tur a ni lo. He ka thuruk hi tu hnenah mah ka sawi tur a ni hek lo bawk. Ka zep ang, ka zep mawlh ang. Inneih inkhawm a zo va, pawnah thlalak a ngai a. Ka tel hreh viau na a, Lalhmeltha a hmuhna remchang a nih beiseiin ka tel ve ta hram a. Thla an la mawlh mawlh. Mo neitu leh unaute tia an puan ri ka hriat chuan ka thiante ka be laklawh lai chu ka tawp thut a, thla la tura ding te chu ka va en thuai. An zingah chuan Lalhmeltha a pawh kha a lo tel ngei a ni. Ka hriat duh tlem azawng chu ka hre ta. Mo neitu chu an unau zinga a naupang ber a ni tih chu ka hriat sa a nia. Lalhmeltha-a chu a u a ni tih ka hre zui ta. Mahse, ka hriat chak ber a hming ka la hre lo. Engtin nge ka hriat anga tunge ka zawh tak ang le? Mi ka zawh chuan ka hriat duhna chhan min zawh ka hlau si. Chhan ngaihna ka hre dawn der si lo. Ka u ka zawt mai ang. Ani chuan tu hnenah mah a sawi chhuak leh lo vang. Ka hriat chak chhan min zawt a nih pawhin ka sawi chuang lo vang. Naupang chhia ang chauha min entu a ni a, ka hriat chak chhan sawi chu ka ngam teuh lo. Tih tur tul ang ang te kan tih zawh a, thla kan lak zawh hnu chuan kan thlenna in lamah kan chho leh ta a. Ka u chu a fala hmuhna remchang ka zawng ta ran a, hun remchang erawh ka hmu ta mai rih lo. Lalhmeltha a chu nilengin ka hmu dawn ta lo emaw ka tih laiin tlai lama mo hruai tur motor chu a rawn khalh leh ta hlauh mai a. Mahse, ka thiante pem ka tuam that lai a nih avangin ka duh angin ka thlir hman lo. Tin, ka inthup loh chuan ka thianten min hriat chhuah ka hlau bawk. An hriat vaih chuan min fiam vak loh vek leh I leh lutuk, min ti ang a, kan infiam thin dan angin thinrim ni hauh si lovin min hnek leh chu remaw a ni dawn si. Eng pawh ni se, tumah rengin an hre ve tur a ni lo. Zan a lo ni a, zanriah kan ei kham chuan tih tur pawh awm hek lo, pawnah kan thu chhuak a, mei kan chhem hluah bawk. Tingtang kan per a, kan zai mai mai a, ka thiante bula awm hi ni danga nuam ka tih thin tehlul nen, Tunah hi chuan ka khua a har tlat a, mak tak a ni. Reife pawna kan zai hnu chuan thli a thawt nasat vangin inchhung lamah kan insuan lut a, fiamthu te kan thawh a, kan hlim tlang dar dar khawp mai. Chutia kan nuih ho dar dar lai chuan mo neitu u te zinga pakhat leh a thiannu chu bike in an rawn inphur chho va, mo neitu u chu mo neitu tih lovah chuan ka hmelhriat awm chhun a ni mai a. Anni pahnih chuan ka khawhar an hlau va, min rawn hruai an tum hi a lo ni. Mahse kawng a chhia in a nal si a, bike a kan pathum a han inphurh thlak chu ka ngam lo avangin, Ah, engpawh ni se, lo zuk chhuk zawk mai rawh u, ka thiante bulah hian ka lo awm mai ange, tiin ka hnial a. Anni pawh chuan min sawm lui ta lem lo va, an tlan dawn chiah tih chuan Lalhmeltha a chu a bike ngei mai khalh chuan a rawn thleng chho ve hlawl mai. Min han hmu chu a zam ve deuh niin ka hria. Zahzela a u hnenah chuan a thianpa Rinsanga a hmuh leh hmuh loh a zawt a. A nihna takah chuan a thianpa chu kan thlenna in thleng thleng chuan a lo kal dawn lo tih a hriat sa vek ka ring. Kan thlenna in leh a thianpa te in chu inhlat tak a ni si a. Ngawi rengin ka ding a, ka zak lutuk chu ka khur ru der derin ka hria. A u chuan, Zuala, nangmah chauh i ni bawk a, Mami kha rawn phur thla ta che, a ti nghal ngawt a. A hnua a sawi leh dan chuan ka hmel atanga ka rilru tur awm ang lo lang chu hmu thiamin min hruai hran dan kawng an lo duang lawk diam tawh a lo ni. Lalhmeltha a chu Zuala maw lo ni? Ka hre chiang khawp mai, ka theihnghilh tawh mai mai lovang. A ruala kal chu ka hre em avangin hnial tumin ka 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 ang hman zuau a, mahse Zuala u chuan, Mami, zanin chu inhalum la, rawn chhuk ve hram rawh. A rawn ti leh ṭal a, engmah sawi zui lovin an pahnih chuan an inphur liam thla ta daih a. Sawi tur hre lo, tih tur hre bawk si lova ka kut chi lo hawi mai mai lai chuan Zuala chu a bike ah chuan a la ṭhu reng a, rei tawk min ngaihchan hnuah, Va inhalum rawh le, chhuk ve nghal ang hmiang, a rawn ti ta dat a. Hreh si, chak chung siin inah chuan ka lut a, ka insiam chu ka hmanhmawh ta riau mai. Ka kawrlum pawh ka ha hman tawh lo. Kan thianpa Ruata hnenah chuan, Ruat, khawi kawrlum, tlangval len chhuah a hun. Mipa inti hovin nula rim lamin ngaihtuah bawk si lo va, a hmeichhe awm chhun hi ka chhuah mai a ngai a ni, ka ti a. Ka aw ah chuan phur vanga khur deuh ri a tel tlat. A kawrlum hak lai chu ka phelh sak a, ka ha a. Ka va chhuak chu tlangval hmaah chuan ka lai leh ta tlat pek mai. Ani chuan min nuih var var pah hian, Lo kal rawh le, a rawn ti leh a. Tichuan, kan inphur thla ta. Kawngah chuan min be tam lo. Mahse, a tawng ka nem leh ngainat awm tak mai chu ka bengah a cham reng a. Thil inher danglam but but mai chu a tha ber ang em tih ka ngaihtuah thiam tawh lo. Kan cham rei thei dawn lo tih hre rengin ka rilru lehlamah chuan hmanhmawh rukna riau ka nei a. Rilru lian tak ka nih avangin. Ka awm lai ngei a a rilru hriat a, ka rilru pawh a hriat ngei duhna lian tak ka nei. Ka hre hman ta lo a nih pawhin kan khua atangin hriat tumin ka la buaipui tho vang tih chu ka thu rolum a ni hmiah mai. Chuvang chuan ka hmaah eng nge lo thleng dawn tih hriat hleih theih loh. Hun dang hun dang nghah ai chuan zah vanga sen tan tan chunga engkim hriat vek chu ka thlang chiang khawp mai. Kawnga chhia ka tih tawh kha ka thiante bike khala chuang te chu ni ila ka kuah bet tlat ang. Mahse ani chu han kuah ngam mai rual ka ni si lo. Kuah chu sawi loh ka inveng ran reng mai a. Ka tang tung mai bawk nen bike ka chuan tawh a zawngah ka la hah ber awm e. Chutih lai chuan a ding thut a, aw dam dap hian ka hnungah khan rawn pawm rawh nghet tawkin khulaiah khuan tuitling a awm a, i berh loh nan i kei khai bawk dawn nia a rawn ti sap a. Hm, engtin nge ni ta ang? Ka kuah mai dawn nge ka chhuk mai zawk dawn? Engtin mah ka chhang ngam der bawk si lo. Ka kuah lawk lo avang chuan amah vek chuan, Mami, min pawm i hreh viau anih pawhin min vuan tal rawh, a rawn ti leh ta. Mit khap kar pawh tling lovah ka rilru ka siam fel nghal hmak a, ka kuah ang. Vawn satliah mai maiin ka invuan nghet zo hek lovang. Zah avangin ka tha a zawi zo va, chakna reng reng ka nei tawh hek lo. A thusawi kha a fiamthu a ni lo va, ka kuah a beisei hrim hrim vanga ti pawh a ni hek lo. Ka pawm dawn chiang lutuk, ka thlah leh theih loh pawhin ka pawm hlen mai ang. Ka kut chu ka la chhuak tial tial a, ka muang a ti deuh nge ni, ka kut chu a rawn vuan a. Chet ziahin nghet taka pawm turin min ti a, hnung lam atang chuan ka pawm ta. Ka pawm nghet ta khawp mai a, chutih rual chuan ka hlim a, ka thla a muang em em bawk. Khawthim leh khawchhe kara lirthei ke hnih neia chuan ka hreh thin tehlul nen, Zuala bulah chuan hlauhna reng ka nei ta lo. Thui vak lo kan tlan hnu chuan in pakhat kawtah hian a ding ta a, a ngaihna ka hre lo khawp mai a, mahse amah vek chuan tah hian kal lawk ang, nachina ka rawn zawn ka thianpa te in kha a nia a ti a, kei lah thil chik mi tak ka lo ni si. Ah, kan rei mai mai lo maw? Engah nge rawn chhoh lamin i rawn tlawh mai loh? Kan ti thuai pek a. Nui tat tat chung hian, A chhan chu nakin a i la hre mai ang. In thlenna lama rawn kal hmasa ka ngai tlat alawm mawle, a ti liam mai a. A chhan sawi lo mahse ka hrethiam ta khawp mai. Khang hun te kha koh kir theih ni se ka va ti thin tehlul em. Ka theihnghilh ngai lo va, a tawngkam zawng zawng, a mitmeng, a nui hmel, a thawmhnaw hak, a kamis rawng hring duk leh a kekawr rawng buang lam nen a thawmhnaw hak chuan a ti pa zual a, a inhmeh kher mai. Ka mita ka hmuh ve tawh ah Zuala tluka pa leh duhawm an awm lo. Ka mitah na nana chuan a tha thlawt a ni. A khabe ser hliah nana a khabe hmul zuah te chu a va inhmeh leh zual em. Mi a ti chi ai thei hial asin. A thianpa Rinpuia te inah chuan kan lut ta a. A nupui leh mi ang zan lo hmeichhe pakhat hi an lo awm a. Ka zak em em tawh lo na a, sawi tur erawh ka van khawp mai. Zuala chuan mi ang zan lo nu chu a be sawm a, a fiam vel a. Ngati nge kan inneihna i rawn kal loh? te a ti a. Chu nu lah chu a tawng duh phian a, kan nui leh hak thin. Zuala chuan min rawn melh pahin, Hei hi ka nupui chu nia, mahse kan inneihna i rawn lang miah lo chu ka hrethiam lo khawp mai, tiin a han fiam leh a. Chu nu chu a nui ta vak vak a. Nakinah chuan, Dawt sawi suh, Nangte chu pathlawi i nih kha, i fapa pawh ka hria, a ti ta mai a. Chu thu ka han hria chu ka nuih reng reng a za ta lo. Ṭekin min deng dawt ni berin ka hria. Tuma hriatpui lova ka rilru zawng zawng ka lo pekna. Ka lo duh leh vei em em chu pathlawi maw a lo nih le? Hrehawm ka va tiin ka mang a van ang tehlul em? Kei, ngaihzawng pawh la ngaihsak ngai lo hian pathlawi ka buaipui ang maw? Ka nu leh pa te kan ngaihtuah chhuak a, an rem ti ngai lo vang. Ka nu leh pa te chuan ka rilru tihna hlau takin thinrim miah lo, thiam tak siin then nghal turin min thlem ang a, a hmin pawh min hmin mahna. Mahse, ka nu leh pa an awm lo va. Min khap turin tuman ka rilru an hre der mai si lo. Ah, eng pawh ni se, a awm dan atang leh eng emaw min hrilh tur a neih hunah ka rilru dik tak chu ka sawi ve mai ang ti rauh rauh chung chuan ngawi rengin ka thu a. Ka bula a rawn thut chuan ka ngaihtuahna te chu a tawp vek a, nuih luih ka han tum hram a, ka nui ve thei mai bawk. Enge ngaihtuah? A rawn ti nghal chat a, Engmah ti chauhin ka chhang a, A nih leh i ning tawh em ni? A rawn ti leh a, Ning lo ka ti ve mai. Ni e, a dik chiah, ka chhang dik chiah. Nin thu ah chuan ka ning hauh lo, a kianga awm aia thlan tur dang ka hre lo. Zinga a hmel hmuh ringawt pawh chak a ka buai phah hrepna kha tunah chuan ka bulah a awm a. Innel takin kan inbe ta si. Mahse, i fapa tih mawlh mai khan min ti buai a ni. Tak tak nge dawt lah ka hre si lo. Ka zawh tawp chuan a hun lo ka tih bakah ka ti fuh lo ang tih ka hlau bawk si a. A tui in a lo kir leh chuan, Mami, a nih leh Rinpuia chu nghak lo mai ang. Chhuk mai ang hmiang, a ti ta a. Aw, ka ti leh ringawt. Kan chhuak a, an party na hmunah chuan kan kal ta a, thawm a lo tha kher leh nghal. Kan va luh chuan min lo nuih var var hlawm a, nula leh tlangval zingah chuan ka va tel ve ta. Nula chu ka la inti ngai lo va, ka inti nula hek lo. Inah pawh naupang chhia ang maiin ka awm a, tunah hian pawl 12 ka zir mek a ni. Naupang chhia mai ka ni tawh lo tih erawh Zuala avang chuan ka inhre chhuak tawh. An party na in hi mau neitu u Nechina min rawn hruai tumtu in kha a nia. Nupui a nei tawh a, fanu pakhat an nei tawh nghe nghe. Hetih lai hian a nupui leh a fanu chu an awm lo. Ring tak maiin tape recorder an play a, a then an lam a, a then choka lamah an lo titi bawk. Choka lamah chuan ka phei ve a, ka u leh a thiante pahnih hian kawl thei tui an lo in a, zu ka in ngai lo avangin chutiang chu hmeichhe in tura ka ngaih ngai reng reng lo a ni. Ka u in min lo hmuh chuan, Mate, hetah rawn phei rawh, i khawhar ka hlau va, ka rawn hruai tir ang che ka lo ti mek a, tu rualin nge i lo kal? a lo ti a. I Zuala emawni kha a lo kal a, ka rawn zui ve tawp ka ti a, an sual khawp mai, engkim kha an remruat tlan vek a ni si a, min hrilh tha hle hle se tha zawk tur. Mahse, ka u awm dan atang chuan engmah a hre ve lo a ang hle si. Zuala chuan min ngaihsak zui reng reng lo na a, kei erawh chuan ka mit mei ru reng thung. Amah ka va en apiang hian i fapa tih mawlh mai khan min mawlh a. Tape recorder bula thut pah a cassette vel ka enkual lai chuan ka kiangah a rawn ding reng tih reng reng ka hre lo. Tape play a zawh a ka han hawi chhuah chuan Zuala chuan tape recorder chu a lo hmet tawp niin, Mami, ka hla duh deuh mai kan play ang aw, ngun deuhin lo ngaithla ang che, a ti a. Firehouse hla When I Look Into Your Eyes tih ngei mai kha a rawn play ta. Chu hla chu kei pawhin ka lo duh em em leh ka ngaihthlak zin ber pawl a ni. Kan hla duh zawng thlengin a lo in ang a nih chu. Kei pawn ka ngaithla thin asin, ka ti a. Hla dang dang ka thlang a, kan play zel a, zan dar kua a lo ri ta der mai. Minute nga vel lek kan la awm emaw ka tih laiin hun a lo kal chak em em mai lo niin hawn zai kan rel ta a. Zuala chuan, Ka han thlah leh ang che, a ti a. Ka hnial phal thlawt lo. Min thlah tu tur midang pawh an awm tho na a, amah Zuala min thlah chu ka thlang ber si. Kan thlen in lam pan chuan min phur chho leh a, kal lama kan chawlhna ah bawk khan a thianpa a lo haw tawh takin tiin pen leh a rawt a, a thianpa chu a lo awm tawh ngei a. An inbiak mawlh mawlh lai chuan pawnah bike horn a lo ri a, a va chhuak a, a u te bawk kha an lo ni. Midang thlah tur an la awm avangin zu hruai leh lawk turin an ti a lo ni a. Zuala chu a lo lut leh a, Mam, i lo awm lawk hreh lo ang tiraw? Midang ka han thlah leh phawt ang chu, a rawn ti a. Zan chu tlai tawh viau mah se ka hnial duh bik lem lo va, kan kal lam ai chuan kan innel em em tawh bawk a. Eng emaw sawi tur nei hmel pu a ka hriat tlat avangin ka nghak ru deuh bawk a ni. Min duh thu a sawi phawt chuan pathlawi mah ni se vawi khat pian manah ka duh ve thu ka hrilh tho ang tiin rilru ka siam sauh sauh a. Hrehawm tawrh leh mualpho pawh huamin ka tum loh leh ka beisei phak lovin ka inphah hniam ta ruai ruai mai a ni. Midang thlah tur ho chu thlah fel hmasa turin a chhuak ta a, a rawn kir leh chuan vote ka ti tawh hle tih leh haw ka duh tawh tih chu ka awm dan atangin sawi ngai lovin a hria a ni ngei ang. Ti rawh le, kan kal thei ta, a rawn ti nghal mai reng a. Kan in lam pan tur chu ni ila, la leng rih ang pawh ka ti ngam mahna. Mahse, mi ina haw tur kan ni miau si. Eng dang sawi tawh lovin ka zui chhuak nghal a, kawtah chuan a ding a, a thianpa te nupa in min mang tha a, an lam hawi a ka lo din ve lai takin a rawn leh hawi thut a, kan inhmu hnai ngei mai. A rilru ka hriat ve loh avangin ka zak hmel chu a hmuh hlauvin lehlam ka hawi thuai a, a thiante nupa pawh an inah an lut fel der tawh, chutih rual chuan min rawn hnaih sawtin ka hria a. A chet hian ka che ngam tawh reng reng lo ringawt mai a ni. A hma a vawt ka tih tehlul nen ka taksa pum chu a sa pup pup a, ka zah a ni tawp mai. Amah chu ka hlau a ni lo tih erawh ka hria, ka hre chiang ngang mai. Mi rawn kuah ta, ka hnungchhawn tlat na chungin ka tiril chu a khur der der a, ka ke ler atanga ka chhip thlengin a hit mup mupin ka hria. A duh tawk lo cheu mai. Mam, i zak a ni tiraw? Zak mah ta che. I nungchang leh i che zia, i hmel te, i tawngkam reng reng hi ka duh zawng tak a ni, a ti a, a ngawi ta vang vang a. Ka rilru chuan, Kei pawn chu i rilru ang tho chu ka pu ve asin, ka ti a. Han kuah let ve vawng vawng mai chu ka chak, ka che thei der si lo. Ka la tih chhan loh tak mai a nih avangin chet ziah a lantir tur chuan sipai bang ang mai a bo ka ni. Film ah te chuan nula leh tlangval inhmangaih tak tak te khawsak dan ka thlir ve fo va. Mahse mahni chunga a tlak a, zei loh bawk si chuan a ngaihna reng reng ka hre lo. Ka thiam ve zawng chu ka rilru put hmang min zawt se. A, chu pawh ka insawi fiah thiam chuang lo vang. Mam, ka ngainat zawng tak mai a ni, tih pahin ka biangah a rawn fawp zauh a. Kei lah chu a ti ang angin ka awm tawp a, lo hnar der eih pawh ka tum lo va, ngaihtuah lah ka ngaihtuah phal hek lo. Amah vek chuan, Nang ang reng reng a, ka vawikhat hmuhna a min hneh thei hmeichhia hi ka la tawng ngai lo. Khawngaihin, reilo te ka kawm lawk thei che ngem? I u thiannu hnenah, Mami lo haw hma chu lo meng reng rawh aw tiin ka chah vek tawh, a ti ta zel a. Ka tan hnial ngaihna reng a awm tawh lo. Nia, i thu thu, mahse, bike lah a la nung si lo va. Ke in kan kal mai dawn em ni? Ka ti a, a mi kuahna chu a thlah a, a bike chu a ti nung a, kan tlan chho leh ta. Kan thlenna in chhaka field awmna lam pan chuan kan tlan zel a. Kawng chhiat dan chu bike a chuan chu ke a kal ai pawhin a hrehawm daih zawk. Mak tak maiin Zuala chu hlauhna reng ka nei lo va, min tina duh tur hmel puin ka hre lo tawp mai a ni. Ka hmuh tir atanga ka lo ngaihruatna, mipa mi ze zawi, tawng tam lo tak a ni tih chu ka hmu chiang ta hle. Kawng chu a nalin a rual rem lo em em mai a, tum khat phei chu ka inrin hmain bike atang chuan ka tla thla tawp mai a, ka nui nasa ngei mai. Rawn chuang leh rawh, nghet takin min kuah la, a ti a, kei lah chuan ka tla leh ang tih hlauvin ka duh tawh reng reng lo va. A headlight eng ring chuan a hmaah ke in ka kal a, ani chu muang changin ka hnung zelah a rawn tlan a, field kan thleng ta. When my eyes meet your eyes, my heart began beating fast. The first beating told me, perhaps it was love. When our hands touched each other, electric currents began running in my veins. My involuntary sighing told me, perhaps it was love. No guy had ever excited me like he did. Just thinking about him turned my knees to jelly. And when we were together, well, words don't exist to describe his devastating effect on me. Tonight, yeah, right now, we have had our moments, but there isn't anyone else. I want to share my life with. So, I want his love, not his pity. And I have many thoughts to share and many words to speak, but I don't know how to express what I'm feeling inside. So I speak in silence, a silence, a soft wind, a fragrance. It can be a message to convey my meaning to his heart, though by no voice. I like him as he have got the spark which can ignite my heart. I like him as he got the glitter which can shine my heart. I like him as he possessed the spirits which can mingle with my spirits. I like him so much because he seems to be the one made for none but me. Never had I felt before such a feeling so strange. Zuala, every kind act you do inspires me to be compassionate. Every smile that you pass inspires me to be effervescent. Dear, you are my sole source of inspiration. Sawi tur a van tam tak em? Kan thlen veleh cement bag ruak lo awm remchang chu a phah a, kan thu dun ta ran mai. Mipa zawk na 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 chu tawng hmasa ah a tang leh a. Mam, tukina i sikret zu lai kha ka hmu reng che a, inhmeh ka ti lutuk che, a ti a. Han zu leh teh, a ti. A tanna tur kan nei si lo. Field sira in hnai berah chuan a tanna tur a va dil a, tui ti vak lo chuan ka zu vel mai mai. Mipa tam tak chu ni se an han phal lo der vel ang a, anmahni pawhin an zu ve duh tho si. Zuala chu a rilru a zau a, mi hriatthiamna pawh a ngah a ni. A rawn thut leh rual chuan min kuah a. Ngaihzawng i la nei ngai lo tiraw? a ti a, ka en a ka nui ringawt. Amah vekin, Kei chu fa ka nei tawh a, a tih mek lai chuan, Engah ngei fa neihna chu i neih mai loh, i va sual ve, ka lo ti a. Nia, ka sawi dawn alawm, ngun takin lo ngaithla la. Nangni ang rilru thianghlim, tlangval la buaipui ve ngai lo tu hi ka phu lo tih ka hria. Ka duhna che vang hian min duh let turin ka ngen dawn lo che a, mahse naktuk maiah in haw dawn a, keimah a i tlak nat dan hi a mak ka ti em a, ka chanchin hi hrilh vek che ka duh a ni, a ti a. Tichuan, a fa neihna nu nena an innei loh chhan te chu zep nei hauh lovin a sawi mial mial a. A sawi dan zawng zawng erawh chu sawi chhuak tawh lo tura ka intiam ang ngeiin ka sawi chhuak dawn lo. An inneih loh chhan bul ber chu an chhungkaw hnih inrem loh vang a ni tiin sawi mai ang. Ka rilru a lo na ve em em a, a fapa nu leh pa kar lova a awm tur te, a nu lah nuthlawi, a ni lah bang chuang lo. Mipa chu hmeichhia ang lo takin pangai takin an la awm thei mai. Mahse, naute nu chu ka lainat a ni. A chan rapthlak tak chu engtia tuar thei nge maw a nih le? ka ti rilru neuh neuh va. Zah a sawt lo tih ka hria. Zual, eng ang rilru puiin nge min hmuh ve? Zep lovin han sawi teh, tiin bul kan ṭan ve chawm mai a. Ani chuan, Tukin kha chuan mi hriat chian i chak a, mahse, zanin aṭang kha chuan min hre chiang tawh a, min chuti vak tawh lovin ka hria, a ti a. Nia, a dik chiah. Ka rilru a buai a ni. I van hre thei em em, ka tih chuan a nui var var a. Pathlawi hi nia, chumi vang chuan ka hmuh dan che a danglam vek tawh. Mak ka ti khawp mai che, ka rilru te te chuan. Tiin ka vei zia leh ka lo duh ruk zia te chu ka sawi ve ta hmiah hmiah mai a. Mahse a ni thei lo. I fa neihna nu chu i nei ngei ngei tur a ni. I tan leh ka tan harsatna tam tak a la awm tho vang, ka ti a. Ani lah chuan, Neih duhna rilru pu chu ni ila, ka fapa pawh kum hnih a tling tawh a, ka nei tawh em em ang, tiin min hnial zel si. Rei fe kan inhnial a, ka lo duh ve em avang chuan ka tlawm ta zawk a ni. A tawpah chuan, Nia, Zual, min hmangaih nghal mai tur chuan ka beisei reng reng lo che a, amaherawh chu ka tana i lo rinawm reng a, a khat tawka min rawn tlawh fo loh chuan ka tan pawh harsatna thlentu tho i ni dawn tihna a ni mai. Naute nu anga ngawi thei leh dawh thei chu ka ni ve dawn lo a nia, ka ti ta a. Lawm tih hriat tak hian min kuah nghet sauh a, Ka duh reuh lutuk che, a ti a. Mahse, Mami, naute nu i ti reng a, a nuam pawh ka ti lo, a ti zui sap. Ka chhang tawh lo. Naute nu chu ka khawngaih em em rualin ka thik tlat mai a ni. Ka sawi reng bawk ang, ka tih chu ka hria. Sana kan han en a, zing lam dar hnih a lo ri dawn ta der mai. Haw hrehna chhan pahnih ka nei. Pakhat chu chutiang zan rei tawh a kan thlenna ina haw leh chu a ni. Tin, Zuala kianga awm chu ka ning thei lo va, tlaivar thak pawhin inkawm mah ila ka ning chuang hek lo vang. Mahse chutianga awm reng chu a rem si lo, kan haw ta zawk a. Kan thlen in kan thlen dawn chuan a bike chu a ti thi a, thawm dim thei ang berin kan tlan thla a. Ka chhuk dawn chuan i lut ngam ang maw? Ka lo en reng ang che, a ti. Ka han kal tan chiah a, ui dum lian deuh mai hi ka hmu thut a, ka phu dawrh. Phu chiang tak ka ni. He ui hian min hre chiangin tawng thei sela chuan min van chhuah chhe dawn tak em. Ka kal ngam tawh der lo va, min bo ang tih ka hlau bawk si. Ka ding tawp a, Zuala chu a lo kal a. Hlau suh, ka va hruai ang che, inchhung thlengin, a ti a. Vanneihthlak takin ui chuan min bauh lo hlauh. Kawngka lo inhawng atanga tawng ri sap sap chu ka han ngaithla chiang a, ka thiante chu an lo la meng tih ka hria. Ka va luh chuan chhuatah hian mut puan an lo phah duai mai a, chutah chuan an lo mu dal hlawm. Bati an lo la chhi eng tang tang a, eng zat tak lo chhi ral hman tawh ang maw? Ka u Thanliana leh kan thianpa Muana te chu an lo la meng a, min han hmu chu an thaw huaiin ka hria. Ka u chuan min lo hauh loh reng reng ka ring lo va. Ka u a ni a, ka hlauin ka za em em a, unau piang hmun ni lo mah ila ka boss a ni. Hmeichhia mah ni ila nula rimna ah te min hruai a, Ka thil tawn reng reng ka hrilh vek thin. Unau piang hmun ni lo mah ila kan inngaihna bik a ni. Mami, hetah hian lo thu teh u, a lo ti a. An mutnaah chuan kan pali chuan kan thu a, engmah ka sawi ngam lo va, en lah ka en ngam hek lo. Zuala leh ka u Thanliana te hi an inkawm thin a, an inhre chiang khawp mai lehnghal. Ka u chuan, Mami hi ka ngaihtuah lutuk a. Mut pawh ka mu thei hleinem. Nang hi i lo khawih ching pen lo maw? a ti a, an nui tha hlawm. Zuala chuan a taksa chu a pangai vek. Mahse rilru erawh danglam mahna an ti ve zat a. Ka u vek chuan, Mami, engah nge engmah min hrilh loh? Min ti mang ang hman alawm. Ka rawn zawng tep che a, a ti a. Kei chuan phat kual vel ai chuan ngaihdam dil mai a tha zawk tih hriain, I'm sorry, I'll never do it again, ka ti a, ka chhuak ta daih. An bula awm ka duh lo, ka zak lutuk. Pawnah ka va ding ta daih a. Zuala chu rei lo te ah a lo chhuak ve a, a lo chhuak thawm pawh ka lo hre lo. Ka koki ah a rawn vuan a, Mam, ka hawsan mai ang che, tui takin i mu dawn nia, a ti a. Tui lo te ka va thlah. Bike dahna thleng chuan keipawh Aizawl rawn chhoh thuai ka tum ang, mang tha phawt le, a ti a. Chutah thil ka hre chhuak ta thut. Zuala, ka hre tawh che, hmanah khan ka ti ta pawp mai a, a awih lo kher mai. Ka hria che lawm, i hming hi ka hre tawh, ka ti ṭal a. Mahse ka hriatna chhan leh ka hriat dan chu ka sawi duh lo va, min zawh pawhin Ka hre thei mai tawh lo, ka ti tlat lawi a. Tichuan, Mangtha tiin kan inthlah ve ta hram a. Inchhung ka luh hmain ka inthiar hmasa te te a, Zuala ka hriat dan pawh ka la hre reng. Ka pianpui unau ni lo, ka pa unau fate zinga mi ka u hian, Mam, i duh deuh tur ka hria sin, an khawsa thei bawk si, a ti. Kei chuan, Engteh hu ah mah ka ngai lo va, Zuala hian fa pawh a la nei lo. Mipa reng reng ka la ngaihtuah ngai lo va, ka duh lo ve tawp ringawt mai a ni. Amah ka han hmuh tak chinah erawh chuan ka lo ngaihsak duh lo vel kha ka van tisual tak em ka ti vawng vawng a, a sawt tawh lo kher mai. Ka u Thanliana bulah chuan ka mu a, kan mut a chhuak lo tlang bawk a. Ka u te bulah chuan kan thil sawi vel te chu ka sawi chhawng a. Ka u chu kuah pahin, Mi pawh kei ang rual te chu ngaihzawng nei lo an awm tawh mang hleinem tiraw? ka han ti a. Ka u chu a ngawi vang vang, a lung chu a awi zan lo tih chu hriat sa a ni. A farnu, rilru la thianghlim tak maiin nulat kawng a zawh hmasak ber a, pathlawi ka han kawp tur chu a ngaingam vak lo tih a lang reng mai. Ka u chuan muang chang hian, Mate, Zuala chu ka naupan lai atanga ka hriat a ni a, kan aia u mah ni se kan inkawm ve thin tho va, a sual lo, sawiselna tur pawh ka hre hek lo. A nihna ang anga i pawm theih chuan a tha alawm. Mahse maw, ka thusawi hi ngun takin ngaithla la, zawm hram ang che. Ani chu pathlawi a ni a, a rilru pawh i hre chiang lo. Chuvangin i rilru zawng zawng i pe tur a ni lo. I a si, mipa bum hian awm duh reng reng tur a ni lo, a ti ta a. A thusawi chu ka hre zui tawh reng reng lo. Ka u in min zilh mawlh mawlh lai chuan kan hun hman dun dan te kha ka lo ngaihtuah a, ka hlim ve em em ringawt mai a ni.